Thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Tun tumah hianin sharing tawite han neih ve ka duh a. Thu tawite ka rawn share duh ah hianin Kristian chhungkua dinna kawnga nu leh pa pawimawhna sawi ka duh a. Leviticus bungruk chang 12 ah khanin maicham chunga mei chu tihnun reng tur a ni a, a mit tur a ni lo a lo ti a. Kan tunlai khawvel han en hianin thalaite leh nu leh pa inkarah hianin ruam emaw gap zau tak mai hi a awm tawh niin a hriat a. Chhungkua zawng zawngah chuan a ni kher lo ang a, chhungkua inpawh tak tak te, hlim tak tak te an awm laiin chhungkaw eng emaw zatah chuanin chhungkua kha a tla bal ni thei awm khawp hianin nu leh pa leh fate inkarah khanin thil han sawi dun theih lohna emaw innghirnghona awm reng thin te hi a awm tlangpui thin a. Tin, thalaite tunlaiah chuanin mahni kut keia ding thei tur khawpin hma kan lahin kan tlan nasa tawh em em a. Chu kan hmalakna leh thiante rual kan pawl thei lo ang tih kan hlauhna kawngah hianin mi tam tak chuanin sum thianghlim lo hmanga siam te kan duhin pawisa lak luhna tur kawng hrang hrang kan melh a, chutah chuanin Pathian mittlung zawngin kan la lut em, dik lo takin sum kan la lut em tih kha kan ngaihtuah hman tawh lo a, sum kan neih tam hrim hrim theihna tur kawngin theihpatawpa chakin kan tlan a, chu chuan Duhamna nasa tak kan lo neih phah ta a, kan Bible chuanin duhamna chu milem biakna a ni tiin a lo sawi a. Tin, rawngbawlna hrang hrangah te mite min han sawm a, kan han kalnaah hianin thalai nun kehchhia chhungril taka hliam tuar nu leh pa emaw an chhungte bula sawi thei tawh si lo, mahnia tuar tlawk tlawk te an lo awm ve zel a, kal ngaihna hre tawh lo an awm a ni. Khang zawng zawng kha eng nge pawimawh ber kan tih chuan chhungkuaah bul kan ṭan loh vang niin a lang. Han inzawt ta phawng phawng ila chhungkaw tin mai hi Kristian chhungkua kan ni chu kan inti thei theuh awm e. Amaherawh chu mi tam takah chuanin nitin chhung inkhawmna te pawh nei ngai lo pawh an awm ang a, amaherawh chu a tam zawk hi chuanin Kohhranah te kan lawi chuanin Chhung inkhawmna nitin kan nei tiin Kristian chhungkaw campaign a rawn awm chang te khanin kan lo chhang thin mai thei. Amaherawh chu nitin chhung inkhawm kan neih hianin maicham chunga mei chu a mit tur a ni lo tih ang khanin kha maicham kan nei emaw kan intih lai khanin nu leh pa te khanin maicham mei kha a nihna takin kan lo ti nung em tih hi kan lo inzawt dawn nia. Chu maicham mai a nihna ang taka tinung tur chuan Thlarau Thianghlim tanpuina a ngai a. Chhungkuaah hian Thlarau Thianghlim a lal chuanin zalenna te, thlamuanna te, inhmangaihna te, inlungrualna te, thuhnuairawlhna te a lo awm thin a, kan hre tlang vek awm e. Chutiang hmuna awm chu Fate tan te, nu leh pa tan te leh chhungkaw member hrim hrim tan khan a nuamin a hahdam a, nun a hahdam a, nun a hahdam chuan mihring kan lo dam a, kan thlarau a lo hahdam thin a. Tin, sualin a min rawn beihna pawh chhungkua thlarau thianghlim nena leng dun kan nih chuanin awlsam takin kan lo hmachhawnin kan lo hneh thei thin a ni. Amaherawh chu, chu maicham kan lo ti nung emaw kan tih chu Thlarau thianghlim mei alh ni si lo a, a lo awm chuanin nitin chhu inkhawm hmang ve si, maicham mei kha lo alh tak tak si lo, thlarau thianghlim tel lo a lo awm kha kan awm thei thin a, chu chuanin chhungkua kha a hming mai a, chan kan lo lakna kha a lo thlawn thei thin a ni. Chumi atan chuanin nu leh pa te Pathian hma a kun thin, Pathian hma a chhungkaw tana ding thin a, chawnghei tawngtai a chhungkaw tana ding thin, Nu leh pa kan ram hian a mamawh em em a ni. Kan Bible in min lo hrilh angin chhungkua ah chuan lu ber chu pa a ni a, pa lu ah chuanin Krista a awm a ni. Pa in Krista kha a lu a a neih chuanin kha chhungkua ah khanin Thlarau Thianghlim a zalen a, an chhungkua kha an lo dam a ni. Mahse chhungkua ah khanin pa in lu ah Krista a neih lo a, a nupui pawhin a A pasal kha a lu a a neih loh chuanin Krista lalna chhungkua a awm lo a, chutah chuanin chhungkaw keh darh, chhungkaw chhia kha a lo awm ta thin a. Chu chuanin thalai tam tak te, ruihhlo bawiah te, mipat hmeichhiatnaah te, thlarau sual hnena nun vaih hlan ta leh inthawina thlenga an nun lo hralh ta te an lo awm phah thin a. Tin, nu leh pain sum leh pai an ngainat a, khawvel thlahlelna leh khawvela ropuina Changkanna han lo duh luatna avanga Pathian hmaa an lo kun tlem chuanin kha a rah kha an chhungkuah khan a lo lang nge nge a, fate zingah te pawh khanin Pathian hmaa kun tlem nu leh pa an neih chuanin inngirngho te, khawvel lama tlan ta te, sum leh pai ngaina te, sum dik lo taka hai luh duhna rilru te kha a lo awm thin a, sualah khanin nasa takin an lo tlu thei thin a ni. Chu chuan a rah chu chhungkua a lungngai a, an hlim lo nasa thin em em a, tin, Hemi atan hianin chhungkuaah khanin an fate zingah khanin Pathian ṭih mi tak a lo awm a nih pawhin khami khan chhungkua kha a va chawi thei lo. A chhan chu kha chhungkuaa thuneitu thil tih theihna leh thuneihna peka chu pa leh nu leh pa te kha an nih si avangin nu leh pa ten kha an thuneihna kha a ni lo zawnga an lak chuanin Thlarau Thianghlim zalenna a lo awm lo a. Khami chhungkuaah khanin sual tan zalenna nasa tak an hawng thin zawk a ni. Hei hi a pawi em em a, kan ram hianin nu leh pa, pa Pathian hmaa chhingchhia Pathian au mi a mamawh a ni. Chumi ni loa a lerah an fate that lohna te dik lohna lai te sawi sel a, in a hau a, in vin reng chhungkua an nih chuanin engtikah mah kha kha chhuah zalinin an awm thei dawn lo. Chumi ai chuan nu leh pa ten Pathian hmaah chhingchhia An lo kal bo tawhna leh an lo dai sual tawhna te inchhira inlam leta an awm a, an fate hum tura pa hmaa an kun thin kha a ngai em em a ni. Nu leh pa tawngtai thin hi kan ram hian a mamawh a ni. Tichuan kan ram hi a dam dawn. Broken family engvangin nge a awm kan tih chuanin nu leh pa in Isua aiin khawvel thil zu leh sa te sum leh pai te An lo duh thin em avangin broken family a lo awm a, tin chu bakah kha chhuanah khan hlim awm ang takin sum leh pai kha nei mahse an chhuan lo kal te zelah khanin kan hmuh angin an lo rawp ral mai thin a ni. A pawimawh ber chu Lal Isua tel lo chuanin chhungkua a dam thei lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua ke bulah hian nu leh pa te i thu tam ila kan fate kawng dikah i hruai ang u. Tichuan, kan maichama mei chu mei thlarau thianghlima ngei chu a mit lo ang a, kan dam ang a, kan chhungkua a dam ang a, kan khawtlang a dam ang a, ramin a tihsual zawng zawng te pawh hi damna a lo awm thei dawn a ni. Tin, chu mai bakah duhamna hi a nasa em em a, sum ngainat hi milem biakna a ni tih Bible-in a lo sawi tawh a. Chu mai bakah kan ro khualkhawmna tur chu vanah a nih thu te leh he leiah chuanin ah chhe leh mai tur leh boral mai tur a nih avangin vanah kan ro te khawm khawlkhawm turin min ti zawk a. Chumi lamah chuanin ka lila kan fate pawh hruai ila kan hahdamin lungdamna pawh a lo awm thei dawn a ni. Tichuan, thlahtute atanga anchhia chungchangte kan hre theuh awm e. Hre lo te pawh kan la awm takin kan sawi zau leh luk ang a. Anchhia reng reng hi thlahtute atanga lo kal te a awm ve thei thin a. Chumi tifiah tur chuanin rawngbawlna pakhat kan nei a, Pathianin a chhanchhuahna a pek chhungkaw pakhat chanchin kan sawi ang a, Pathian ropuina turin. Chhungkaw pakhat an awm a, an Pu ber chuanin an chhungkua chu an chhia a lawh ta a. Tichuanin chumi an chhia a lawh atang chuanin an chhungkua an fate zel chu kum inkar dan zelin an thi ta phauh phauh mai a. An khawlai kal te kha an thih hun kum a nih kha chuanin an thi zel mai kha a lo ni a. Tin, chu mai bakah a then phei chuanin e nakum hi ka thih hun tur ni tih te khati kha an lo inhre thei tawh thin a ni. An mang kha a ang em em mai a. Tichuanin, mi pahnih chiah khan unau zingah khan la dam an awm tawh a, a kum leh kha pakhat zawk kha thi tur, a thih kum tur ang kha a ni ta ni, an chhia kal zelah kha. Tichuanin, rawngbawlnaah chuan an rawn kal ta a, chu an chhungkua atanga an chhia kal zel chu Lalpa chuanin min sut tir ta a. A hnuah chuanin a kum a kum leh a lo thleng a, an chhungkuaah chumi te unauah chuan thi kha an awm tawh ta lo a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang ang chiah chuan a ni, chhut loh an chhia kan chhungkua, kan generation, kan chhuan zel a lo kal hi, vawiinniah hianin kan chhungkuaah hianin eng ang an chhia nge a lo awm tawh, kan pi leh pute lo tihsual leh kan pi leh puten emaw an chhia an lo dawng tawh thei em? Engmah kan lo hre kher lo, mahse kan vawiin hun han en ta ila, Retheihna an chhiat te pawh awm thei, hrisel lohna an chhiat te pawh awm thei, an chhia hrang hrang kan pi leh pu te an lo lawh tawh, kan chhuan kal zel lo awm a awm thei. Chung zawng zawng chu Pathian hnenah hianin kan pi leh pu te tihsualna avanga ngaihdam dil a, anmahni atanga an chhia lo awm zawng zawng chu keimahnia tih chah a lo awm theihna turin Pathian hnenah kan thlen a, kan dil a pawimawh hle a ni. Hei hi a pawimawhna em em chu kan ramah. Anchhia chungchang hi kan inzirtir tam lo em em a, amaherawhchu hei hi thil awm a ni si a. Kan pi leh pute hun lai khanin ramhuai hma lo inthawi thin te an lo awm ang. Khang zawng zawngah khanin damna duh avang te ramhuai te an lo tlawn thin ang. Khami kal zel chhuan kan nih avangin keimahni chhuanah chuan a awm tawh lohna turin Pathian hnenah min chhut chah sak turin leh chatuan atana a inhawn tawh lohna turin kha kawngkhar kha min khar sak turin kan dilin kan tawngtai tur a ni. Tichuan a tawp nan hei kan zep leh lawk ang a, kan thil en thin te hianin sual lamah hianin kan mit leh kan beng te hi a la peng em em a, sual tan awlsam takin kawngkhar kan hawng thei thin a ni. Eng hla nge ka ngaihthlak thin? Eng film nge ka lo en thin? Film dik lo te, film bawlhhlawh te, hurna, porn te kan lo en thin em? Chumi chuanin thlarau hur keimahni min rawn bei tur khan awlsam takin kawngkhar kan lo hawng a. Chutah chuanin hurna thlarau khan min man tawh chuanin hurna, sex, ah kan lo fihlim thei lo a, kan tlu kan tlu mai thin a. Khatah khanin sual tan kawngkhar kan hawng a, min tihbuai theihna turin leh keimahni min luhkhung theihna turin hurna hmangin Hurna ramhuai kha keimahnia kawngkhar awlsam takin kan lo hawn sak tihna a ni. Tin, hla kan ngaihthlak te, ramhuai film kan lo en te pawhin heng kan film kan mit te hi portal a nih avangin awlsam takin khang ho tan khan kawngkhar kan hawng thei thin a. Chuvang chuan kan thil en te, kan thil ngaihthlakah te Fimkhur ila, Thlarau Thianghlim ti vui thei tu leh Thlarau Thianghlim ti chi thei tur zawng zawng lakah hian keini ringtute hi i insumin Pathian lamah nitinin i inhlan thianghlim tlat ang u. Kan ngaihtuahna te, kan rilru zawng zawng te Pathian hmaah lawmtlakin lo awm rawh se. Lalpan thiamlo taka ka rawn share te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen.